Voina kan movie an ho tur chu Monster Hunter ti kumsang ni som nian ti chu kha ni khovel maktak pakhata chuan thaler long pakhat hi vutka ga lo tleng meka chume trekina holvel towar pakhatan pan meka ni an ho tu pa chuan towar rom dan chu lo zir chiang vela chuti lai chuan an hriat loin monster lian tak hian a lo zui ve mek bok vele khata ron be thutin an leng ngal lopa an captain chuan long steering wheel mang chuan long chulo control khama tuma midang ho chu an thei topin an lo inchel bet ve bok van doi thlak takin hunter pakhat chu longa tang chuan a tla chuak hlau maya monster po chuan midang ho chu be chhun som lein an thian pat la chuak chuan kalsana ngai ta ni khovel pa ngai ron langin USC pai captain Artemis le a team te chu thaleran lo thlan meka ni rei vak lo liam ta an sipai then khat chin hriat lo bo ten zong ani mun zo zau taka lung then khat lo din na mun hian vatlenga lunga chuan thilin ziak mak tak tak hi lo omin chulai vela tang chuan an thrin te motor hnu chu top thuta boro kan tham galta niom takani makti takan lai chuan chungtum cha tak hian an na churon pana sipai ho po chu man motakin an tlan le ta ni ma sen tlan bo san thei ma chuan chum cha tak chuan ron nang chingin an motor bulvel chu ron trek zoi zoya lunga thilin ziak maktak chu ron engin portal lian tak hian ma chuan a ron lang thuta sipai ho po chu tlan zelin khaman tlan liam tange nge ya lean chu thlen chuan kara tang chuan an tla chuaka maktak main an han hoi kolvel chuan anom na mun chu lo dang vek towa an tlana khampo khalom to lo captain Artemis chuan anom na chin hriat tumin map chu en kolvela ma sen malama towar lian tak pakhat ti lo chu anom na mun hriat theina tur thil danga om lowa chu mun chu chum le trekina holvel bok anom na mun chu han thli thlai kolvelin maktak main an team member an zon te sur hnu chuan va hmuwa an hanen chian chuan an motor la engkim chu na satakina kang ti hriat takina lo dum vek to ni chulai hmuna chuan thil hlau om engemaw taka omani ringin man motakin an kalsona mase eng tianga hla pokal se vai vut bak mu tu rom lowa signal omna pakhat man mu thei lo bok sipai te chuan thil maktak hi va mulein skeleton lian tak ramsal lian tak ru ningei tu ren va muwa makan ti hle chuti lai chuan an hriat loin mi pakhat thaler longa tanga tla khan hla taka tanga lo thlira anom nam hun chu hlau omani ti hriat tir tumin a thal chuan a vakapa mase sipai ho chuan mel ma mo lo tin silai chuan an lo kap let ve ngala hunter chu man motakin atlan chetani mase rei lo te ya thil diklo enge motaka om tian hre thuaya leichu na sataka ron hingin ramsalian tak hian lei hnoya tangin anom na choron pana sipai ho po chu tlan son ngalin an silai chuan an kap let zota masan beina chuan omzi engma nei lo thung chu monster chuan ron hnai chil thein le tang chuan a ron chuak thuta motor pakhat zuak chuin let ngal top bok monster chu ring taka hramin motor dang chu zui le ngala sipai ho po chuan an lo kap let ve reng bok monster chuan ron hnai chil le thein an motor chu na takin apir kanga sipai ho po chu tla chuak vekin an in siam rem le thei main monster chuan mi pakhat chu a hnunglama tanga ron thil popa boro ka chuan choi kangin midang chuan makti takin an lo thlira athi don tho tho ti hriat awangin a bompai zong zong chuan monster chu voma monster maya chuan na taka puakin midang ho chuan tlan chena hun an nei pha ta ni sipai ho chuan lungtam tak om na mun hian vapana Artemis chuan monster chu lo kap len zota a thei to pachel khomuan atungani mase monster chuan ron hnai le thein an bulvela lung chu ti chim hi mia mase hunter khan hlataka tangin a thal chuan ron kap velein monster maya chuan a puaka sipai ho chu puka tlan lut man hlawin monster chuan puk ti chet tum chuan a bei ve ngala masen lo ka let ve reng sewangin beidongin chu hmuna tang chuan a kalson ta ni reilo te hnuwa khopor ron thim tranin sipai ho chuan malak zel dan turan hrelo hleya anin hnial buai lai chuan maimom lian tak hian Artemis chu ron man thuta boroka choi kangin bedang ho chuan an lo kap let ve ngal bok anua an leader chu chan chuak thei hramin monster chu tlan chengala masen be fe hnu poin an captain chuan ti har theilo monster dang tam tak ron thlen bel zui lein team ho chuan an thei topin an be let leya mase monster chuan tam ema wang chuan tol letin
an captain chuan kalsan ta ni Artemis chu ron har chuak le hlola ko kun lian tak chunga hian lo omin abul vela chuan midang pon lo in khai ve nual bok nasataka be nuwa ko kun chu pot thler thei hlawa leya chuan tla chuakin a hanen kualvel chuan a thente po chuan lo man ti le ko kun chunga chuan an lo thi to te khe chuaka ama chau chuan monster puka tanga tlan chu chu tumta ni chu tumna lama chuan a teammate pakhat engtin tin modam chuk ve he wa mulola an pahnia tlan chuan tumlai chuan monster then khatan watong fu le hlawa a thian pa chu mulai chuan an tha sakta ni thlantur dangawm to lo wangin Artemis chuan a spray can ala chuaka monster ho chu phual hluin man motakin atlan cheleya anu apon lam eng hi wa mu thein man motakin apana chumna tang chuan a chuak thei ta ni monster po chuan ala ron zui ve zela ma se ni enga thlen chuan top ngalin ni eng chuan hlaw lo ni awm hadam deuh hnu chuan Artemis chu tlang sang lampan chuan han lona ma se chu hmuna chuan thaler vai fut zau tak bak mu tu rom lowa monster in chulai vai fut hmuna veng thlat chu azuk mu bok ti ngai na dang vakom lo wangin khua thim huna tom himna tur zong kuala mun pakhat long cheto tam tak omna hi wathleng hlola achunga chuan lutin ral thum tam tak monster wa tanga siam te wa muwa ma se thom dang hrein film khur takin a hoi kual vela voile khata hunter kharon zuang chuak thutin a khoka chemina ron tina ama an lo be wang khan Artemis chu mantani hunter chuan a tombu ka hruain ni pomong chang na tlatana insect lian tak tak te chu ron chuak lein an hram kual na sa hle atuk zinga hunter ron har chu chuan ami man chu tal chuak thei ti kha chuaka anung lama tang chuan a ron hlap zui ngal bok an pani chuan an thei top chua in sualin chungnung jok nian tum hleya Artemis chuan thinrim takawa bo chil phei lein an pani chuan puk chunga tang chuan an lum chuaka tlanga chuan lum thlazelin hunter chu monster puka chuan a tlalu thlau maya in sakho chuan chaktaka ron pan le ngalin a thei topin a lo thlo let vea maseva nei thlak takin Artemis khana ron chan leya puk chunga tang chuan a pot chuak man hramani meichhe chuan trena siam tumin melmani lo ti hrian na na chem chu peleta khovel pa nga ya tanga ken chocolate chu petel bok Artemis chuan vai vut muna monster lian tak chu Diablo tia an ko thena ni thu te kha chawin chu hmuna tangan chua du chuan monster chuan tha nge ngai ni hunter chuan Artemis chu an ral thu man thin rang te chu ko muin an chem pani an da duna ron kang thin chu makati hle monster rilulak pe na tur thil siamin an ni chu hun hrandeya an kal thunga an motor omna chu wathlena rocket manga monster chu than tumani an thil siam chuan bucket chu hlataka voma monster in avapan lai chuan an pani chuan karlam chu man motakan an lo pan ve thung ma se monster po chuan ama ti boina nan thil siam mai ti kha thiam wata vaman tumin lein hnuai chuan atleng lut le ta ni monster chuan a rodum phawat don tian hreta wangin hunter chuan lo chai boina na tlan hrang ta Artemis chuan rocket lam chu pan ve bok monster chuan hunter chu zelin le tang chuan a ron zuang chuk thuta hunter po chu tla hlom ngal top bok Diablo chuan tha tumina ron pan hnaya ma se hunter chuan thala lo tinin amita tak chuan a lo ka saka monster chu thinrim zualin hunter chu ron pan buana a mei chuan na takina hlapta ni ma se tha ma kha chuan Artemis chuan silaina ron kap zota monster po chu in herin mei chilam chu pan vele ngal bok monster chu ring taka hramin na va zuan pheya ma se rocket launcher chuan a hmaya tak lo kap let vein na takina puaka ma se mak tak main monster chuan enga tan vakalo ngai lo ron pan hnai lein an motor chu ron pir kang lopa a chesom hne hle monster chuan tha tumin nula chu ron pan leya ma se hunter chu Diablo lua chuan lo lon kai thein a chem lian tak chuan a vita monster chu ring taka hramin hunter chu theleng le lopa chu hun chu Artemis chuan ram changa la in a huk mangin Diablo lua chuan hanin pot kai theya chem lian tak chu han chel ve le in monster chuan thintlak tumin a lo bei ve bok ma se Artemis chu in chel tang thein monster lua chuan chem chu vitlum popa Diablo chu banga chuan in hrut nok nokin a thi ve ta ni
thaler veng tu beran tha ta ka chuan an pahniin chu thaler hmun chu chhuah sanin tawar sang taklam chuan pan ta ni an kalkonga chuan hmun mawi tak hian vatthlenga chu hmuna chuan cholin thlamuang takin ei tur ten hem mina ma sen thlamuan chung chu rei lo hle zana lo thlen chuan thil lian tak thlok thoma Artemis chu hara an pahnih chuan ron tho chuakin an cholna hmun mawi tak chu dragon hian alo phu kang hlua rei lo te ya lei chu ron ngor dotin dinosaur tam tak hi an omna lampan chuan an ron tlan chhia an pahnih chuan an tlan chhe ve ngal bawk voile khata palian tak pakhat hi thinga tang chuan a ron zuang chuak hlola leichuna taka ron satin chu chuan shockwave na taka siama chu chuan ramsa ho chu hnot kiangin Artemis chu chan him ta ni Artemis po chuan aral thuam chu la chuk vein a chem mang chuan mei ala siama ramsa lo tlan laka chuan in ven na nan mang ta ni chuti lai chuan hunter po chu dinosaur la katang chuan alo tlan cheve meka ma sere lo te ya kham hi vatlengin tlana tur dang anei to lo vanei thlak takin meche pakati hruina ron uaya hunter chu ron pot kang man hramin ramsau chu khaman tlan liam ta ni chungmi te chu hunter train te khan lo nia Diablo beina tangan dam chu thei nuwa an train pa khan ron zong alo ni an captain chuan Artemis hena chuan khovel danga om te hriat to thu chu lo hrila chu tawar chu khovel dang nina in kalpona ni thu a hril bok ma se tawara chuan thil chiang lo oma wangin an siam thatanga ya ti chuan an khovel chuan chanhim thei don ani ma se chu tawar chu dragon lian tak rathalo san ti chuan a venga tawar thlenan du chuan dragon chuan thanga ya ni atuk zinga chuan dragon be turin tawar lampan chuan an in zui chuaka tlang tam tak le phaizol kalpelin tawar magdang lam tak omna po chuan hnai ve tel tela netlak nu loka tawar luna chuan vathleng thei ta tawar chipa chuan trekat la zui zui bok chumhun dang dai tak chu makti takin an thlira masen bel chian tak tak ma chuan chumhun veng tu dragon chu ron thlengin mei alina ron phua na tin an auna sa hle monster chuan ma tak ron tumin ring takin hunter ho chu hram khuma mase monster na be chun som le ma chuan an captain chuan vapan hnain a chem hangin dragon ma chuan thil puak a pasiama mase dragon chu lo thlok kangin a mei alina phu let ve ngala captain chu lung phena bi ruta ni dragon chu midang ho lampan chuan a va thlok hnaya sipai ho po chuan an be phei ve bok an captain chuan energy wave ron siam nan leya chuti lai tak chuan Artemis chuan lo be vein dragon thla chu sat thlera na lo ti hle midang ho po chuan an ron pe chun som ve ngala mase monster chuan olsam takin alo hlap le zungzung thung tim ho chuan no le zelin Artemis po chuan a hmaya lo sat ve meka aka chunga chuan a vit zui bok mase monster chuan a thla mangin kham lampanga na takin alo voleta monster chuan va pan hnai le ngalin ameyal chuan va phu zuya thlantur dang nei lovin Artemis chu khama chuan a zuang thlata ni vanei thlak takin Artemis chu portal pakhata tla lut le hlawa khovel panga ya chuan let lein an mani ron zong tu helicopter chu ron thleng ve ngal bok sipai ho chuan thlona chuan son lutin chumhun veng tur chuan leilam sipai te po an ron thleng zui ve ngala mase thlona in chumhuna chhuah san ma chuan portal lian tak hi ron in hong lein dragon kha khovel panga chuan a ron thlok chuak ve a thlona chu ron thamin a se chengal bok leilam sipai ho chuan an lo beilet ve ngala mase monster chuan a meyal mang chuan zuk phuin second lamp te ya an vai chuan a thatta ni Artemis chu thlona tla tang khan a lo dam chuak thei hlawa pon lama ron chhuah chuan dragon in lei sipai te chu lo phual hluah to dragon chu meyal kara chuan ron tumin ring takin a hram leya Artemis chuan lo thlir rangin atomna na va be phei leya a huk chu monster thla chuan han kap kain chaktakin dragon lama chuan a va thlok pheya a thla chuan va betin atak sari na mangin a zai thlera thlok theilowa siam atumani dragon in mei alaron phule ma hret chuan aka tak mei album ka blut man hlawa dragon ka chunga ge sin siam chu a khoka chuan puk darin dragon chuan na ti hle ma se maktak main dragon chu la thi chuang lowa
mei chia chu ring taka khram khumin anator zongzonga wang chuan phubalak nge tumani ma se voi le khata dragon chu tuemo hian ron kap le in hunter po ka khovel panga ya chuan a ron thleng ve lo ni a thalpuk thei mang chuan dragon chu ka chhun zom zot zota thalmu pakhat chuan a hroka tak chuan va fuin dragon chu na takina puak leya atopa chuan a thita ni hlim takan umlai chuan an captain po kha ron thleng ve leya an mahun ala thim hle thu chu ron soin chuti lai chuan chhum cha tak hian thaler chu ron tuam le meka tawara tang chuan dragon dang lo chuakin khovel panga ya chuan ron thlolo tum veya anni po chuan an ral thuam thatak tak mang chuan lo beilet vele ngalin universe danga chuan an suang lut leya anin beilai chu tawar sang tak chi patang chuan mi pakhat mak tak hian lo thlir ve reng bok ti chuan a movie chu top ta ni